World Cup hi phone atang hianin in thei dan kong awma chuanin TV atang te khan TV tang te po khan in kha anom jok thina mai ro chu lo riana te chuanin ram riana te khanin kan in thei lo thina chu pang chuanin lo riana poni se ram riana shum po khanin mani phone tanga kan in ve thei dan tur kha tu na han kan nan soidona USA United Kingdom lama te ram thang te ya thonin ta changa in thei tur khanin anda chu kaini lama India lama hi chuanin ya thon in thei dan kha a vak lowa chuanin manchoya lei te khangaya jasari ve te khan le khangai thina chuwang chuanin ol sam dewa a thona in thei dan kha kan en ho do ne chuanin namasabara chuanin ta hianin Play Store hianin kan lu tanga United Kingdom a thona in theina USA UK ten an siam kha khami website kha kan bathun zom ve do na bang khan an ma ni yang lo net kha kan man ve khangai do na chu bang chuanin VPN kha kan download kha ngai do na Play Store khan lut ma chuan VPN po hian VPN naran VPN chak ve tak khangaya VPN hete ang tu na he hete ang VPN ang te chuan ati thei chuan lo a chubang chuan helai ke chuan ka download to a ta hianin ka download to a min kha ta hianin zonga Play Store hian hemi he hei ke chuan ka open to a ka download to wang khanin tianin open anga chuanin in chuk thanga hianin UK United Kingdom helai United Kingdom ti hi helai apalathi kan han met zeunga ti chuanin a hnuaiah hian kan chuk le anga tlaiah hianin kan met le anga ti khanin VPN hello in on do tani ta VPN ha hello in on ta chuanin anglaba khan browser khan kan lu tanga browser hianin kan lu tanga chuanin iPlayer BBC iPlayer ti hi kan chhunga ta hianin heta hian he kan nei sa to a kai chuan ta hi kan zeu lo na ne ti khanin VPN on lo kha chuan ti thei don lo a chuanin tlaiah hian menu he kan metanga tuna hian dar riat le mi somnga ania World Cup kha an ron pe chuak ri lo helaya 1 2 3 4 ti hian ta chuan 1 te hian ron pe chuak thina 2 te 3 te 4 ti hian ron pe chuak thina ti hian 1 hi kan metanga ti khan lo langa tuna chuan dar som pakhat vela tan tur nia tuna hian dar le mi somani wang khanin World Cup khel lai kha chu an ron pe chuak ri lawa dar som pakhat vela khanin aron ni ta khan on the market ti khan one na hian an peloni point an ti chuak ro ni point 2 na hian 3 ra hian 4 na emo hian hemi channel BBC channel a hian an ron pe chuak do na tlai tang hian ol sam tak khan in thei do ne VPN kha VPN download kha download veura VPN thawak lo kha chuan connect thei lo ma
achan chu VPN kha VPN thavak lo kha chu an hre chhuak nga la an block le thina chuwang chuan VPN chak tok tak khanga yani tikhanin tikhan en the chuanin laya lang lo ni point ta ya hian he laya hian server a hian tikhanin ta hian zon me theya tikhanin tuna chuanin an tan ri lo awang khanin lang ri don lo ma tiang khanin en thei don ani all sam ma lai tang en he en thei don ani chuanin khami tuna helaya han bek le lok ha lai vel kha in set chen lo chuan o helaya he achunga hian helai mi he tuna helai ami tak hi he logo te hi chin chia ola adum chhunga hian a sen pathum o ba he sentir senchelo hetiang he BBC iPlayer ani hi top ma hemi he in chuanga ta hianin hey BBC heta hian bbc.com tin dona co.uk iPlayer ti he khanin chuanin tlaya menu khin hetanga 1 2 3 4 khane mai ne darsom pakhat an khel dona bang khan darsom pakhat ta khan ron pe chhuwa khanga 1 na emo 2 na emo 3 na emo 4 na emo khan ron chhuak don ne te khanin tlong ta khan en thei don ani chuanin ilo man tang kai ve ngai ko pe se chuanin khami in chutlu huna khanin ekong lampang ta kha lut tur le Gmail lampang kha churu turan ti chuwa login te anga ni kha chuanin ti khanin in login ti khaloin zia kan khami khain metanga chuanin pian thate chuan kumza te khatiang vel te kha aron ti lang chunga khami khain ziak nga chumi in ziak zo huna hnuaya khanin postcode kha aron di liang chunga code aron di liang chunga khami code kha in chut lut tur chu englo postcode a hianin postcode aron di huna chu khanin SWA1 1AA ti kha kota khalin lo churu ton nya chuanin nat lampang khalo langa te chuanin alut ngal lo na ne anmani United Kingdom tan bi ka siam en theina siam ani awang khanin ramtanga tanga en khan phallawa chuwang chuanin hi USA code ania SWA1AA hi United Kingdom code ani he hemi code hin slot nga te chuanin United Kingdom atanga enve angkhanin kan omdona chuwang chuan a in thei ti nania VPN po kha United Kingdom VPN kan manawang khanin helai code po hian United Kingdom code kha kan manga tiang khanin min sang don lawa chuwang chuanin BBC iPlayer hi ol samtak hian en thei ni khanin ido en vera ishet fiel ona te le in shet hiam lo na te kha alo omani kha chuanin comment na lama khanin ron soinga in shil fiat hat le dan te kha kan ngai to le don nya te chuanin ka channel hi min lo subscribe sak ve nge don nya